January Blue, Chapter 9, Ziaktu, Rosy Lalhriatpuii. Min tha pa ngai takin a thut dan ngai bokin a kut kuang ko in a thu on le duaya amai mi ching le ngal mak bok ke ro athil soi zo chia wang khan ka ham hai lu tuka han soi mai turpo ka shelawa engtia tur nge ti po ka chomol vek ni mai hian ka shia mingmoyan ron hoi chho pa hian nangru tur che hian kilometer za thum chuang kan ron in khal chunia changsang ve fia takinia ojen khisong chunga ron ti chuan ka har deuh kok thei in ruk mo nilo he thil hi ka ti theilo obet a chu thut nai sawin abana ka wawana obet tia ka kau chuan a ron ti ringota men po meng chuang lo itiang hi chuan ti lawang o khongain ka hodu tak tak ania mang ang rutaka ka ti le chuan kan hodo na lom kan ina aron ti olsam zui ka thinrim boxi ka ta chuak boxi chu kan thiante ve reng po chu ka za zo to lo in ron lu kha ka du iring reng em ni a vin ang reng taka ka ti le che chuan alu ron kang zokin aron meng ko ka engmo tu na khani soya zoi fia sup si hian ron ti a min en dan chu ka tim deuh choi the ka tong mai do na ka tong thei mi alo bok chu ti lai tak chuan mingmoyan Steve ta khan zia zulokang tia Stephen ne na shil chuan Stephen an motor chu atiding ve ta shama motor din rual chuan mingmoi chu lo hoi chho le in lo in beru ti pa in a chuak ngala Stephen a po chuan lo in nya su o khatiang kha ka mu pe mi alo nia nui suk pa chuan a ron ti a chuak zui ve ngala tuk vera changa pon lam ka mel chuan kan kho then chia thlan mol bula kan ding ti ka shia heta hian chuk top po ni la he khwa a hian kan chung ten nuala ka ho thei mai ang ti ka ngai to a eng soi set lovin chwa ve ngal mai chu ka tuma kongka chu kala hong thei chuang lo fo ka bula thu chuan ngei tak hian ala in hong lo ni kha alo ti supa alam ka hoilet wat a mela chuan ni chin lo ka thinrim mel em ang kha le to mi alo si ta chuan alu ngat le a thledeu hlek hian min lo mela tinge hiti uma beidong rutaka ka ti chuan engtin nge ka uma alo ti sam le eta alama in her thadewin chiang takin mita chuan ke ena heng hi ti tak tak lo ti ro min ti lo thon mai tuma shil lo chia ka ho wangi ni thinarima chuan hetiang hian ni ti ni tro ka ti le chuan ingai dan kha dik vekang aron ti satli a engma hi thu taka la lo ni berin ka shia ka ti ngai na shelo chuan rin chungnung ti in ka han vin twar ringota ani la chuan ti khan awak vak su I chaw mai kan la tlan thui don ania aron ti sam le maya hetiang hian su khongain min da le ro ka chungten mol phona sat dan tur min ngai to pui ve lo mi ka ti mol po chuan enga ma ngai lo khongain ka pa ko shun upa ni ti shat ve reng kha ka ti le chuan ka shialom chu wanglom kanin nei wat angai aron ti eng a ka lo ti vaka dan thiang hlim kan tlin to chuang lo aron ti le topa chu tiang lam ka ngai to lo shim ke chuan ani nen hian engti zong ma in kanin nei thei lo ti ka shiani hetianga kan ti ni chuan kan chungten lung ni lo zwal zo kang engti ka ma min rem du lawang leti la soi tha zo kang kan chungte nen o ti in ka thiam ang tok chuan ka thleima bi zeti ni chungte chu lo shil to ang an she thiam vek don an rem ti don bok ngai to ngai lo aron ti le chuan ka lo phok hle heng thil hi an lo plan lok vek ti na ni mo benka ka omlaya min ron biak da na tang khan bi zeti na lo shat pui vek ti ka she thiam chia ma se heti ringot hi chuan ani theilo kan in ru theilawang zoite a ka ti le chuan engwang chuan aron ti bul hmuta a chan chui sialom ka ti le chuan eng chu mo ka shiata ti in chiang zet chuan min ron mel khoya ka thohak abula soi chwa ka du ngai reng lo chu ka soi chuak ta I chungten min du lo kha ka ti ta topa amita en du lawin ka hoi son wat bok abula hetiang te thlota soi chwa hi ka tum ngai lo sin ngoi rengin min en ngura han soi le mai turpo ka she to lo malam ka hoi san taringota second thum vel chu are tlok anuwa ama jok chuan karin lo deuh mai hian khatiang khan soi to ngai su ka chungten an du lo ngai reng lo che aron ti fia faka kamel rang hle I oi lo em ni tuna po ka pi le pu phal na vekin ni hi ka ron shwai che aron ti le a ka oi thei thlot lo I pi le pu ten an phalamo
ka ti non le sepa Jacobedia ka rin lo wang ni lawin api le pu ten chu tiangan phal chu ka oi lo em wang zokin nia ka zo non kher ni phale ka pa puna phal bi zetinu le pa po kha ka pu in bia ka tuma inu le pa lo be tura lo shil turin ma se ke ma zokin kha tianga boivel kha ka pe lo arei don lutuk in khwa hla ro puisi palai ron kal nan pon ipa khan a lo rim ti lok lo phei chuan a buai ati lai mek chuan nima remi kalau ti sepa atong top ve chot a mel in thak dang lam dana chuan min chan na tur omang chu ka ngai ruat thei mai ani chu engtin aron ti bul muka min chan dan tur ka she thiam reng chungin engtin nge soi shim shim ka sha du wangin engtin nge ti ve ti in ka han zot non shama midang ngai dan ngai to wa ka ngai lo keima min ngai to la tok aron ti te da ya tho halin ubet ka tiringota soi tur po ka shelo lo nai te ti pa in alama chuan min pota chuta ka biang ton ton aron dom le a chiang dewa min en chung chuan min ne hi du ve tak tak ngai mi aloim ni aron ti zoi supa karin lo deu min zo wang chuan ka chang mai theilo mo I pasal turin min du loim ni tia min zo non le chuan du e ma se ka ti lai chuan atok aron ti wata ngai tharo ka chung te ngai to su I chung te ngai to po ngai lo kepo o kepo tu na tak chuan min ngai to lo lok mai ro nangma kha tu na chuan in ngai to top ro aron ti mol mola enge soi tumpo kaman thiam lo enge tu nei du ber aron ti le a soi tu ra min du chu ka she thiam to reng ka biang adom na chu ron ti che dewa tu na enge du ber ka ti chu jen aron ti non le ta ka chuan ho ka du ka lo ti a ka chan na chuan ti lom lo ti chu shet takani thil dang du ro aron ti bul muka ka biang adom na chu thla ngal vat bok chuti lai chuan ka thut na bul tuk ver dar thalanga ron ri a ka hoi phei rualin hing moi lo khi tha chu ka mongala in soi zawem aron tia chan po chang lawin ka lo mel rum ringot anui huk le ngala Stephen chu thut na driver seat aron thuluta kan tha chiang to mo aron ti zui ve kher boka mel rum tak nyal po ka pe to lo zok ka ngei hlom lutuk ming moi ron lut ve le chuan inzun te chhuak ve lo mi chu I hmain kan ding to mai mai don lo nia aron ti chuan ka har deuh zoka hei hi ka chance thabera ni mai thesin ti ka ngai tua obetan ngai lo tlan mai ro ati lai mek chuan ka zung du ka lo ti waka kan ma thu te chu an lo hoi chawa kan pahni chuan min mel tona obeta chu an ngai chang ni in ka shia ke hi zung du zok kania ani zok an ngai chang chu ka ngai dana pel thlot motor chunga hian ka zung zok do nem nia ka ti vin hlarta ka chuan an hlau khopaniang motor chu min hon sak ve shama man mo tokin motor tang chuan ka chuka lei karap chia thli thoin min ron chem chu engtin emoni hian ka om ka jang vek hian ka inshia naktuk zan mai hi full moon ani wangin khwa chu tlai to melin langma se thla chuan ati eng ang reng viawa ka chuk rual deuh tho khan obeta chu motor tangin ron chuk ve ngala min mel dana chuan thil a thlak ti su min ti ni mai hian ka shia ka lo ner rusak tlan bo tum mo mi a ka ni lo han tum po nila anni mi pa pathum son min pharang don lutuk ka ha thlon pe teu lo mai karil ru tak zok chuan motor ron tlan phar din ania ka ngai tua chula chu truck kan tlan pel tak le bike pani khat among phe po kan hu man lawang ti bak ron tlan reng reng hu turan om lo ka din na bulvel ram ngo ka mel kwa lai chuan ka bul mai atang hian izuna chhuak tak tak lo ti ka shiania aron tia ka mel wat a mela chuan nui za mel hi alang deu mel deu ram pa chuan zol nei nia mi ka lo ti hmaka anui ri hak zui dik tak chuan ka zun chu chhuak ve chep ma se he tiang lai vela zung mai mai thei hi ka ni lo ti ka she chiang tuya om lo phei chuan zun chhuak hi chu ka in sum thei ve zong takania muddo na ka zun hi chhuak se zung pe loila zan khwa pun ka in sum chang chang thei chu tiang vel chu kania tuna po hian ka in sum thei em mang ka ti ril rup mek lai chuan kha zol nei ka ni lo pun hei chui ma mo ti ka shiania ti pa in mineral water bottle min peringota a mela chuan nui mela la lang reng bok ner nang chung chuan ka lo la ve mai boka tui chu chan ve ai sang shet tur hi om zung tak tak lo anga min ngai kha ka du lawa zun ngei tum tak chuan hlau lo ang takalan tumin thlan mual ram ngo cha mup kar om lama chuan ka chuk thla nak naka
ka hnung loka chuan obeta chuan a phone flash ti eng chungin min lo zui ve zel thona in thlan mual ani wang hrim hrim chuan ka hlau ru khopa ka chungril chu amur ar tho mai ka chuk thui ngam to thlot lova kongpuya tangpon kala chukla lo hle ang ti chuan ka ding data hoi chawin ka chaklo ka obeta lo ding hne na chuan local to su hoisun ro ka ti chuan min nin hmel tak hian a lo thori haka a hoison nge hoison lo po ka en to chuang lo ka din na pia bera man lai thlan lung lian ve ang reng tak phena chuan ka kal phea hoi kwal shek shek chungin zoi muangin ka thu nyama ka thu fel deuh chia ti hian thereng hi ka bul lo ka om ang mai hian aron sham thuta ka phuzok thei ke korpo in phel chuang lawin tui bottle hum ran chung chuan ka thu tung ringota zun lampo chu ka ngai twa le to lo ka hoi kwal shek sheka thereng chu sham ring tul tula thliron thola chuan thoma nei le ngala fiu anti ni mai hian ka hria ka hmalu ka thingkung lian pui te chu a chem thle duala ka hlau zia chu ka zun chuak te po re vek thei zokin ka hria obeta zoite in ka han kawa min chang lo a ayaring in ka han kau non le a min chang chuang lo a din na zon ka han hoi chho chu tu man lo om lo obeta om lo ti ka she chia chu ranglu tukin ka thau zoka ka in hera chuta ka tlan phei tur chu thlan lung chhuata pat ek nala chuan ka tleng phei zuta tui bottle ka ken na lam ka ban ding lam chu lunga ka vochor na tilu tukin ka ban rek chu ka doma ka vial ngal ngala ka thau thei lok lo zui ka van dwai na ni le zan hi ni ringot ka thom wang chu ni nge yang chak kau panga chang hian jacobedi chu ka omna zo na ron zwang thla a jen dwati tia min kau mul chung chuan min ron boi puya thlan lung ngeng chuan min thutira nga tingia jen ti pa in Stephen ale mingmoye chu kan omna laman ron chuk thave mek bok chan po ka chang lo ka chap deuh pur to khoi ka endo na lom ti pa in obetan ka ban rek ka von tlat chu aron pota ana nia ka lo tivaka min chang lem lawin analai chu dimte te hian han meta ana ka lo tivin lewak atlia kem nia mingmoye na ron ti chuan ka ban met tu chuan tliak lo apel dewani hi aron tia doctor ni om taka ron chongvel chu ka ngei shetiang im nia doctor ang khan tong su o ka lo ti por hlara ka hnap tui chu ka su zui shaya Stephen ala chuan jen I pasal kha doctor ni lo ma se pro basketball khelve thina ni kha o ru tliak lo te chu a sheve emang ring mai ro fiam thu pa chuan ron tia I pasal aron ti kher chu ka lo lavung hle ka lo ner na nga nangma ni wang ve kan hi o ka tivin le hlar ringot an pahni chuan an lanui mai zui obeta ero chuan ngoi rangin athil ti lai chu ati zum miala zoite te na meta akuta dam top arun na zoka ka chen le sak thin ti mai chawani obetan motora cooling spray ka da kan spray donia arun tia na dangi neem ti pa ka kelam ron enjue tum nia ka shet chuan ai ti pa in ka ding chuak wata ka kham chuma ka ban rek na ti lo chu ka pets ka thak chak lu tuk ti mai chawani chu zong ka soingam teu lo ti thei nei hek lo le obetan min ko a motor lama chuan kan enjui chhaule chama nial po ka nial pe to lo omzia omlo emalom motor kan lu nu chuan cooling spray chuan min spray saka a hit tharem rem hlea ma se anatur et chu zia phian khochunga grip bandage kan zong donia ti pa in a bandana chuan ka ban na lai chu min tuam saka a chebel shim chu footballer ho anin hliama an physio team ten thiam taka first aid an ron pek thin ang mai hi ni lom le kan tlan chuak le deuh che ti hian obeta phone a ron ria a jacket a changin ala chuaka caller ID entum chuan arukin ka ring kalo san deuh hleka ka hmu tha theilo amala chuan scan thum po ri man lawang ti chuan a reject ngala BZT ni ka be sei dewa wang chuan tungia ti in kalo zot wata kani tia min ron chan chuan ka chang to lo chiang hle ama po chu a me la dur ang reng ka ban ve lam chau mang chuan ka phone ka la chuaka ti nun ka han tum le a ala nung thei chuang lo fo ming moya hne na chuan khata khan ka phone ka lo charge ve ti in USB cable in wa sa chu ka han ko ka ming moya chuan mi ron lak sak ve maya cable a chuan ka phone chu vitluta ma se charge eng malut lo reng a che tak tak ani ka ring ming moyan min pek let le pa chuan
LCD ni ka ring ala ti zui tinge mu ka van duai em mai le khot chung kan lu ta ni deuh maya dor in hong kan hu chu kuvador te reuh te pathum vel bak in hong alo om lo kan tlan tlang ngai ta kan kho nai ber tu khwa kan han tlan pel meu chuan ka be dong tan to ka ho thei po ken ring to lo karil ru chu ha tul tula ti thei ka nei box si lo he motor ka lo lut kher hi ka in chir lu tu tifinale mingmoyen MSU in thantur chungchang vel soin edi chun soi chhuaka obeta nen chuan min fiama obeta chu anui ve maya keiro nui taknyal po kanui pe lo kaban rekna le hit deuh mup in chopol chuan min latur et renga ka kutle lamin ka doma tukver lam ka hoya pon lama kau pang kan tlan pel fuat chu ka mel ngot ka chung te ka ngai to chwa chuan ka tho hi asavek thei bizetin lo shil to chuan an zak ngotang an ril runat dan tur mai chu kanu le pa thi hian wall out takin min hmangai ni hi tilang zen lo ma se unau zinga upa ber kani wang hian ka chunga rin nan ngatna sa ve thina chung ko thil poimo engki ma min ron ve vek zela kanau te zirna tura po ni se engki ma min ring tok ve em thin hetianga ko hi an ring phangai lawang ti ka sia zan in lala in kan khwa chuan an fana upa berin mi khwal tlangwala ti thanin ka thanghal don ti po ka sia ka ming chheleang pon po an chuak ngam lawang keima wangin kamit tui chu ron tla a obeta sia tlawin arukin ka shuwa ma se alo she thawaniang kalama chuan ron tol hnai sheta ka dara min ron ko atum chuan kalo tang chunga ma se min kwa lui ta thawa a om lama chuan min pota ka dar ve lam chu min hnem tum ni om tak hian aron beng theka chuti lai po chuan a thiante ti chu alla zom tho ka chi paron fop zewa a khabe ron ngat zuya ama wang hian ka cha achhuaka ama thawin min hnem na min han kwa chuan karil ru ti no zwala kan thiante hmu lai a tra tum to mi alo kha insum tak chung chuan ka tap khur tangar ka insum na salutuk le tra hok chak lutuk si chu ka ngik chuak hoka ka ma a thu te pani tong lai po chu an top vek ka insum thei to lo ka insu rita hloplopa obeta chuan ngoi reng hian a om lama chuan min kwa hnai sawa keila kalo chap war sau bok chuti lai tak chuan tu zokin nge ka shelo Scott Mackenzie sak San Francisco ti hlaron play zui phei chu chap ring to tak kani if you are going to San Francisco be sure to wear some flowers in your hair if you are going to San Francisco you're gonna meet me some gentle people there ti in hla chu ron zai ring tula ka cha rin pau le hla chu an ron ti ringa la nen chuan kan trap wan hi ni ringot mai ni kalau trap mu hi la ni nge yang motor kong khar in khar ri do ta chuan ka thang har zoka ka ban rek na chu ka shema saber ka che son thei lok lo le ngal obetan zoi deuh su phian I har mo aron ti a min lo la kwa reng ti ka she chia chan po chang lawin ka in la shanga ani po chuan min thla ve maya ka chet son rol chuan ka pet thak ka ngai to lu tuk ti ka shebok vabuai thak tak sit malam ka en chuan mingmoya le Stephen te chu an lo om to lo la chu alo la in play renga abula dar zat ke en chuan kalo muna saman hle ti ka she thiam dar soma pel doi to tukver lam ka hoi phele chuan chuma lo zam chha mu pa kan omna lai hi ka she thei mai lo enge an obeta na ti chuan kemin bia emokatia ka hoi phei chu phone alo bezo ka malam ka han hoi le chuan ka mu phak zonga chuan motor lo in tlar vek accident an om moni le ti ka ngai to mek lai chuan obetan phone le lama biak ne na chuan ani chuan kan tlang thei lo mel ani mo ati le a enge mo tak chu thleng chiang ti ka she mai poi hleinem o atia phone chu ada zuya phone ada rwal chuan accident an omem ni a ti in kalo zot ngala o kwari chimani mel aron ti thave maya ehe mien hliamem phok fe in ka tile a ka shelo le atile maya a phone chu khoi zom molmola kwari chimna hmuna han kalve po tum chuang lawin ka sia a chimna hmun omanga chuan mi awlo lo ri po ka she pha a mi chu an tam mel ang reng hle bok chuti lai chuan Stephen hi motor a ron luta a ron lu rwal chuan ron hoi chawin morning jen mutui bok mo ti in min ron fiam zuka ner khum nang chung chuan mi hliam an omem kalau ti vata omlo ani mel
ma se lungkhi ron chim le thut thut thei ania na pon thok thei ri lo a ron ti a chuti lai chuan mingmawi hi ron lut ve ngala konga tlang lok don lo engtin nge niang van lai phai chuan rian na tur chu kan zong ve mai don em niang a ron ti chuan tuna kan din na hi dai zo thlen ma vel ani ti ka ring thiam maya ani chuan kan khwa a le tang u ka lo ti man mo a tu man min chang lo south van lai phai a le ta chu ta ria mai chun pathum chuan an rem ti tlanga ke rot na chu enga man ngai lo kan khwa le chu an tum to lo mel hle bok lung oi lo tak chuan ka thu tum bura an pathum chuan min ngai sak to lo ro pui mingmawi chuan eng tin tin emoni south van lai phai tourist lodge and call tu te number chu nei theya ke mani ang thawa tang khang ve te hne na changa nei ni in ka sia phone a biak dana lodge chu alo ruak lawa rest house a ero room ruak chu lo oma chu tariak mai tur chuan anin bia ni in ka sia thil chiang engma shelo mai ila ke chuan engma ka zot du to lo lung oi lo tak chuan ka thungoi char char to van lai phai tang chuan kan lo tlan hlaman lo aniang re lo te ya kan thlenga an khwa hi then zol ang maya zol em mai hi nia khonwam le rem tak ni in ka sia motor kan tlan pel ti mai lo hi chuan kalakal ngai mi a lo thung tabithi hotel kam restaurant ti interna bulluka chuan stephenan motor ti dinga mingmoyan ta sun chu ei turan nen tia kan zo tang aron tia a chuk zui ngal chu ni mai ka hoi kwal chuan an khwa chu re to ang reng hleya kamit chuan dor in hong kamel ruaya choina hotel bulloka chuan gym ang reng taka dor pakhat lo in hong chu ka va mu shama chu bak dor ka mulo dor ka mu rual chuan pets lei chu karil ruwa ha saber poisa la chu cheng khatma ka keng der si lo hotel kongka changin mingmoi chuan ron chukru a ei thei ti in a ron awa alut le mai boka stephenan chukula motor hi kalauda rem lokang aron tia obeta chuk tur chuan helama lo chuk mai ro ikut khai khong na palang miron ti chuan hnial du bik lawin a chukna lama chuan ka kutti nat bel hlawa film khur tak chung chuan ka chuk ve maya motor chung kha asian on char char wang khan alo lum mai khania pon ka han chuak chu borwa ka lo vot deuh vara she om ero ni lem lo choi mai ni kut tuam na tur kha kan zong phasalok don mi aron ti le chuan ngai lo mai adamani mai kalau ti vata ka kut tuam ai chuan in thlak ka mamo fe zo zinga chuan avung na sadon ti ania ta hian lo omro ka han zongang tia kalma ye tum chu abana kalau pot vata ading ve mai bok ngai lo a thato tak tak ba ka chu tiang zor na in hong to lawang cheng za min lo man tir lok zok mai zoite in ka tia ka von na chu ka thla ngala amita po ka mel thangam lo ngatan mo aron ti chuan ka mel chho lewat zo na min zot lo khan min pelok mai ro ka rul le ang che vin lek lek ka ti chuan nupa kan ni to hi jen ka ta chui ta ve kalom ma sei poisa man na tur chu min shil ve thin thola aron ti chuan ka thodeu hak ti ngai na om lo pets ka leidu ka period ka ti hlarta ka chuan karin lo deuh hian anui huka in ruk zana period hi an om ve thawng em le so mi te pani son an sha chuan min nui zat don lutuk ti in mingmoi le stephen a omna lam chu han mela a period chu lo zakani mel kalung oi lo hle mai ka period wang chuan mo kalau ti mara o aron ti chuan ka saphat ngal ani chuan min da let le la nui zati tok lawanga thani mai lom kalau ti hlaka ka soi zo rual chuan anui top mak kha thu kha soi to su aron ti muka alung oi lo mel lutuk ka mu chuan ka chang du to bik lova thidan na chuk leidon nge I leidon aron ti bul le muka oi thidan na hanti kher chu keman khoi poisa chu kati chuan cheng zanga no thi thadeu chuan min pe ve maya dor lama chuan keima in ka pheya dor chung ka han lut chu mi parwalan lo thu thu pa ka han soi mai dona ka zak deuh tlat hetiang mai zakrwal ka ni to lo ti ka in shil rumol mula ma se ka soi ngam ngang lo I kuwa omem ka han ti thora dor nei tu berni om tak kong ka bul hnai lo ka lo thu ma hok hairstyle a asam siam chuan ome engza ngei du ti in min lo chang wata midang lo thu ve te chuan min lo mel shek shekin ka sia pakhat ka lo ti sepa kuwa mi ron pek pa in kuwa chawmi aron ti le chuan ai I eng lo ka ti lai mekin ka hnung mai atang hian sanitary pads om telem aron tia ka phudeu zok akal dai to emokatia dor ngak tuin
ome kuton nge dry arun ti chuan obetan enge ti mel hian min ron mela kuton kalau ti sep imamo turang chularo zinga chuan kan chol mai to don lo ania ka hriat phak tur le ka run ti chuan ka nei to lo kalau ti sepa hetiang dura chuan ka momo mai po ka shilo tak tak ama zok chuan crib bandage an nei le nei lo zota bandage pa ngai thawak lo chi chawan lo neya obeta chuan ala ta thawa toothbrush le thil eng emo chu polythene ni khatrunin ala tel chewa dura chang chuan chu ei turin hotel lama chuan ngoi rengin kanin zui pheya dokan pakhata Stephen le mingmoi chun lo thu to a chu ei tur chu nula pakhatin lo chhop tran to bok Stephen an toilet omna min ko hmuna veranda lama chuan keima in ka kal pheya obedan min ron zui ve chu ka be sei ru reng ma se atum mel lo hle mel po min mel zui lo ama wangin ti hian ka oma min han thin rim khum jok chu kalung oi lo tak zet toilet lam ka pan pa chuan tuna takhian tlan ta thutila khoila ya emobi ru ila ona turrem chang ka mai ngem ti ka ngai to kwala chuti lai tak chuan toilet kongka chu ronin honga chuta tang chuan pawalai rualvel tur dul kiar zet ahmulin mai pumalwa zo veke moti tur hi ron chuaka akalna tur kyanin thanglama kalauding sonwata biakpo min belem chuang lawin min ron kalpela min ron kalpel rual chuan zuri manam huka nerdeu sak chungin toilet chunga chuan ka pen luta toilet rim ka shat rualin ka hnar ka hup bet vat ngal ka uak thot lo chau zurim le mezial rim in cho pol kwalvel chu arim chelutuk kongka chu ka hong le rokroka chuta ka hoi chwa rual chuan khapa kha veranda a chuan kalam hoina loading ru na ni chu min hmu chuan chik mel fashion chuan min ron mel khuya ka kuta ka thil ken aron en rual chuan ka hnung lama ka thup deuh zal zala ka sanitary pads le khachia ka ken chu han tuam moi po om lowin ani na angin ka kenglu top khania ka za zela thil ka thengila ka tiringota toite in ka nui lui bok chupa chu tong hau lawa min mel deuh run runin ka shia enge moti tak hian ka hlau ru deuh tunlai thil hlau ka han nga em zia hi o tirul runwa no in chung lama chuan lu le mai ka tuma adin na zon ka thlenlai tak hian arim cheviawem nia mami arun ti supa alam chu ko hoi phei rang hle mo ai nilau thil thengnil ka neya ka tinoina ka engmoi thengnil run ti tu lam chu ka hoi dor obeta chu kong ka bullo ka loading runa mitmeng nel omlo tak chuan min lo mel engma ka ti sepa an pahnih chuan mel po mel to lowin man hmo takin toilet lama bok chuan ka let le ringot toilet kongka ka hon huaw wang khan arim chula omdeu ma se azia hoka thomang lo chuan bucket a tuyen da khol sa chu komota ka le bura ka ti tur ang chu muang chang lowin ka ti tamol mol ka kutle lamna nen chuan ka che man hmo theilo toilet atanga ka chwale chuan jacobedi chu ama chawin a lo lading rana min lo nga ka ni hmel ngei viau ma ila kalom ru tho ka in thlak na chu toilet bulan dustbin da chuan ka paya ngoi rengin in chung lama kanin zui luta Stephen ate pani chuan an lo ei mol to an opposite thutna pani ruaka chuan kan thu thlaveya ka thu thladeu chia chu Stephenan vanin omeo tia phun luk chung hian a phone chang turin a cho ei lai chu thawa Stephen a thorwal chuan kan thutna opposite chia table kilbera chuan ni chin loka toilet bulaka mu pa kha mi pa pakhat ama angrwal vel tur thonen chuan an lo thu ve ti ka va hmuwa muimula kha kalam hoi zong che hian a thu a cho ei pa chuan a chong muala ka mel lai tak chuan min ron mel fu thuta rang takin hnoi lam chu ka mel wat chu mi rual deuh tho chuan ka thutna chair chu obetan alama aron hnuk dora ka phu angreng mak ti fe in ka va mela ani chuan amit mengin cho ei turin min ti a engma soilawin cho chu ei zum ngal mai bok mingmoi chu tram to bok aniang a ei borbora ka ei ve tran don sia ti hian nula pakhat hian hei o artui kan chu ti pa in ka mazon maya artui kan tharhlim hlol hi aron da a ka ham hai trep obetan asat lai khan ero aron ti chuan min lo cha sakani ti ka she thiam ngala min duat na ti lan chu alatum ve chang ani himole cho chu aming chuan ka ei ve nge ya ka ei hlei thei thlot lo an cho me siam chu atui lo lu tuk po ni lo ril ru hel chu na ka omwang te po niang ka tui lo shimshima artui kanero ka ei zo shama poisa ka uizok ka poisa ni chuang lo e mai ti in ka in thiam chop ringota cho kan e na tang chuan hla lo te kongpeng tlan chawa rest house chu lo om ngala
rest house a chuan room pathum alo oma ma se room pakhat chau chu alo ruak ani ome chu po mingmoyan alo phone lok awang khan an lo da ve tang ani room le room in kara chuan thut khomna oma thutna chu sofa vek ani boka Stephen le mingmoy te chuan chu tamut mai chun tuma room chu obet ani na min ken ve nge yan du ni ke chuan hnial po ka hnial pe lo zia don chuang lova in bol photan du wangin room rock chuna chuan kan vain kan lut hawa room chung chu ka han hoi kwala khum lian thatak pakhat aloin hunga sofa sei hlui ve to angreng pakhat nen steel almera rong khok deuh to hi lo omboka room chu ate na wangin a kim ve biai banga sana in khai chuan dar som pani akok trep to bok obetan I inbol masadu aron ti chuan alam ka hoiwat min ron en lem lawin banga blackboard a chuan a phone charge tumin alo vitlut meka a chande panhi po chuan niawa inbol masaber ro an lo ti ve boka ngai lo inbol masaru ke chu ke inbol reidon ti in kalo hnial vat hloma inbol masatura min ti tral chun tumbik lawaniang mingmoi chuan inbol masak ber tumin bathroom a luta Stephen chu veranda a chuak in phone a hmanga obeta ero sofa a thu run thung khuma tanga thu chung chuan obeta hnena I phone kalo mang ti in kadila miron en zoka ngatan mo aron tile to nin amamo tu zok kania katia ka insum chang bizeti ka bedu katile a atlai to naktuk ji ngai bedon nia aron tile ringota tuna ka bedu lom amutlai theilu tuk kati po chuan engatan ma ngai lo nia Stephen aron lu chuan game khat chu tilokila aron ti a obeta po chuan alo o ve maya ke chu min ngai sak le to lo top thin uru tak chungin thanglam balcony lian vak lo lama chuan kakala ka chuak chu alo nuam phian mai thlanglaman bar da ka wan deuh chia ti hian ka sir ding lama tang hian khu shukri ka sia a ka hoi phei chu oi kha pa bok kha mul thur kha kan room omna pia chia hian an lo thleng ve ni nge yang me chu zu khu hlua kalam chu ron hoi lem lo bok in chunga lu le mai ka tum chu thoma ron oma chumi rual chuan pa upa ve lam to tho pakhat hi veranda a chuan ron chuaka sia halama kan le don chuan jingdar nga vela chuan kan chu anga yang chu tiro aron di chuan ka benga ver ngal zak a chan chu sia halaman kal chuan kan khwan kal tlang ngei do na wangin pu hmui hmula chuan nga yang tho thei chuan ai ma po in kalmai tha ti in pakhat chu a chang bul hmuka atong kam chu abung ve shimshimin ka sia chu tiang ngai twa hun lo ti in ka in thing harwata an rual hian let ve nge ngei thei dan tur ka ngai to angai ani room le lam in dan na bang hnai rat in ban ton thei reng chuan ka vadinga an shat phak tur te a zoin kapu min lo she thiam luk u ka vati thora an pahni chuan an ron hoi pheya pakhat jok chuan makti hmel deuh hian min lo thlek he hoa pu hmui hmula jok chuan min la hria niang min hmule chu makti hmel hi apu deu nunglam hoi pa jok chung chuan khonga in jinga chuan in rualin ka local ve mai thengem le zoite in ka tile a thian pa jok amma ang rual tur tho dul kyar ve tak le chalthui ve ang reng tak chuan har sat nai to kem nia ma mi min lo tivara ka hlau thong deuh mel chu alo she thiam ani nge yang kanui lui dewa ai chu tiang po ni lo man mo ta ka honge nge ka nga ya kan chung te dam lo zwalan oma ti in ka ngai to na ma saber chu ka soi chuak to pa a oi ve mai chuan ka sia a bungat ani chu hei puhmuna nen chia hian kan ni do na lom idu phot chuan ni ron kal donia ma se motori rui chuan a she om deuh mai thei me zu khi kanin sum hlei thei lova nui suk pa aron ti chuan motor rui lam chu ka ngai to lo thu in ka lo shil wata dik tak chuan motor chunga me zial rim sha chu ka hu phur viawa du thlang thei din hmuna ka ding si lo ka pu hmui hmula chuan jingdar nga ma chuan chhuak kan tum o ilo in pe man donia aron ti ve supa ke chuan ka lo in pe man ngei tur thu chu ka shil ve a kan in mang tha zo deuh chia ti hian mingmoyan ka hnung mai atangin engei ti a aron ti thuta ka hoi phei rang hle engma ka lo ti sam eta mingmoi la chuan tungei biaka ti pa in ka mi biak chu ron en tumin ron thlek chu tuma thilan thlawa ka pe kha ithil khazar vat ro afar tlo ania ti in ka thei angin ka mi biak te kha a hmu lo nan ka lo danga a boxer chu zar ve mai bok room le lam balcony ka hoi phele chuan kapu te chun loading to lova ka thoru huaya Stephen in bol tura lut fel chia ti chuan mingmoi chu amut na tur lam panin
puan pan asin tur nen room atang chuan a chuak nga la obeta nen chuan sofa a kan thu rana phone chu min lo man tir lok te ti in ka dil le a ka zo na po chang lo chuan ikut kha enge an aron ti te da ya iwa han swal tak ka ti thlot engmo aron ti chuan chang po ka chang pe to lo khoimo ti pa chuan ka ban na lam chu ron la ka tum ringota min khoi su ti pa in ka ban chu ka da sun wata ana zok le ngal ani la chu alo nui ri haka enge nui na tur ompo ka she ve lo a ni chuan in bol zo kan tom mai don nia thadeu chuan ron ti a ka chang lem lo Stephen zo hian in bol macedonia aron ti le a ka chang chuang lo thumin pele ringot chu ngei ru viau ma ila poi ka ti lem lo a chan chu ka in bol chak to lu tuk tlat bal ngoi ngoi hian ka in shia asira airbe ka chuan enge mo hi hai zuya revak lawa kha he in bol zoi hadonia ti in towel t-shirt le boxer min pe ka tuma ngai lo ka ha ngai hi ka hamayang ti in ka lo nial man mo le a min ti lui ka ring ania I thu thu le aron ti chuan min ti ham hai ang reng iril rui thak thut chuan heta hian ka da ania ti pa in ka bula chuan ron da a engma po ka soi ma in hei I toothbrush ti pa in dora changa toothbrush le thar pakhat kha ron da zuya toothpaste le sabun chu achunga ati lai mek chuan Stephena bathroom atangin ron chhuaka vannuam hui vele aron ti ham hama chu ti mo ti in obeta chuan lo chang maya Stephena la chuan nuam takani inti ai na nuam lo shet chau aron ti ni chu oi le lal fak zwal kalo ti vaka an pahni chuan an la nui huk zui Stephena la chuan enge inti ai nuam shem ni lal jini aron la ti zui kal mai te iching lutuk kalau ti vaka an la nui war sau zui obetan inbol tura min ti le ta ka chuan ka hnial du bik lova atawel da chia chu kala a kapets in thak na turne na bathroom alu mai ka tum chu min kauding le peka ikut kha ti pa in ka kutna lam chu ron lakang hala kalau do thave mai atom na chu dim te hian a phela nangma in bol theime wangmo ti in kamita tak chuan min ron en thuta kalau en renga wang chuan ka hoi sonwat theyang kalau ti sepa ka kut chu dim te in kala leta min thla ve mai bo bathroom a chuan ka lut zui ngala kong khar ka khar chia chu thok la in ka handing wangwang phota ka ngai to na a thila ron lut zu chuta tuna hian obete hi ka zui mai lo ani chuan kan pahni tan hi chuan engma thei to lo mai thei ni chu ka twar thei angem ma se zui ngotila api le pu apa te khan a hne na an rem ti thu kha lo soi tak tak ma se an thin lung tak takin min lo pomangem an ni chuan min lo pom ta tak tak po ni se nu le pa thluka nei ama hmangai em tu ama lampo in ngai to man lawa tul pui thak tu nima remi chu ka ma chon thei tak tak angem le atira chuan lang chuak lok lo ma se a rei tel telanga an mit ka tlung zo ngang lo te ni phei chuan boina kan la nei chawanga lo thei lowin jacobedi chu kata na ding turin ka du nge yang chu ati ngei don bok ti ka shia ma se chu katan enge sot na le that na chuangang kan vai shi omna bel cha tu mai alani theya engtin nge chu tiang chung chuan chung ko nuam tak kan din theyang chu tiang anun man chu ka du lo chu wang chuan kamol phona tur ngai to lawin engti kongjong po in ka hole nge chu adik berin ka shiani kalu chu voina ka chu ko wangin abal lem lawa lu su lawin ka inbuala ka ban le lamna wang chuan du ang thal pon ka inbual fai thei lo tuiluma om lo boka wang chuan ka in tleu puat ani bere ka thom hnongai hak ka hantum le ngiala mutnan chuan a pe om thlot lo wang chuan ka thula ka o ma tawel ka venga ka thom hno pom chan chung chuan dim te in kongka chu ka honga so fangengin obeta chu lo mu thluwa thlamwan mel takhian alo tho sak saka dim te in bathroom atang chuan ka thuak chema ti har hlau tak chungin a t-shirt le a boxer sofa da chu kala te de ya t-shirt chu ka in thol thaka boxer ka hafel le chia ti hian in me hle mai aron ti chuan ka phuzuk alo har reng to chu ni in government chuan mengzim sun hian min lo mela za zela ka thomno kha arim che emalom ka lo ti nia a ke suka aron zimara kan inbol venge ti pain a t-shirt hak lai chu alulamin a hlip chho popa aron ding chuak zui a pian in phut moi lu tuk chu ka voi khat mu na ni lo ma se ka umda na ti dang lam phatho a kut chu ka ma aron phar chuak ringot ha ka lo ti huwa
towel chu aron ti chuan ka har deuh zawk kalo mang veang chu remi ti chuan aron ti le khera anui deuh bawk towel pek pa chuan a hu na sa sin kalo ti sepa nuam lo ka ti ve reng ka towel man hu hlup sa han man tir mai chu apoi lo ti pa in towel hu nuang chu a ngonga chuan na bat ngala chuta karin lo deuh hian bizeti chui bedu em aron ti le a ka en chho deuh hau mai enge mo shat ni a mai na phal lo bur sia du e kalo ti vata a tho hak iril ru shi omna mai tur ani sin aron ti le a tuna po hian karil ru chu shi om lo ring moni le ka taksa thlingin a she oma ana vek ani hi kalo ti ril ru nuwa poilo ka bedu lom kalo ti ve trala min pe tange nge password chungai aron ti supa engma soito lowin bathroom lama chuan a lut zuya 2701 chu ka han chua a wallpaper chuan min ti phuzuk a phone hlui zo ka man che che tho kha ni ka thalak ngai to zui du lowin kholi sa bizeti chu om mai ringin ka luta a lo ruak vek a delete ni nge yang ti nge delete kher ni contact pa nga ya bizeti number chu ka zonga biak zami ti te tlong chuan a lo save chu ni in number a chuan ka khol ngala aringa voi ni poring ma hian a reject ani chu maktilu tukin phone chu ka en top ringot tingi monile obeta emo ti ni nge yang ma se engwange nge obeta khol chu reject ang abula min omaniang a ti in ka ngai to a chu tiang turin a tlai to boxi tia ka ngai to boy lain ama zok chuan ron khol leta rang takin kalola a bi keima kalau ti ngal wat oi ha boi nang ma mo pasal nei chu nge an ke ai nei ma sa hi ko oi thelo zok ti in aron phul chiama awa hun lo tak chu tiang soi su ilaka kalung oi lo te nia o tia kalau chal ti ti chuan alo nui kar kara oi enge ka ti wak I chung te chanchin lo shil tu mai lom ka ni fiam thu pa chuan aron ti ham hama ka chung te ron soi chwa chuan ka lo hlau thong le ringot engkin ngen an thin rim viau em zoi te a ka ti chuan rim ve bokang chu an rin lo deuh thil khan a chhong ve do na a ma se naktuk jinga chuan a chhale vek mayang ngai to lu tuk du soi po soi zo ma chuan zoi deuh sap hian jinga ka ron hodon ka lo ti sepa bathroom lam chu ka mel seu bok eng a aron ti deuh waka ka theilo ka lo ti top he tiringot hi chuan ka zui theilo lom ka ti zuya soi mai tur a shebik lo niang angoi dewa a hnuwa obeta ne sha em aron ti chuan ai lo shil su o jinga shat lowin ka lo hodon ka ti chuan ti ngai na shat lo mel tak hian aron tho haka khongai min lo hmak ro o ka chung te ka bengam lawa poisa po min man ti rangai mai thei cheng khatma ka nei lawa ka soi zong chuan ka ta achuak zok ka in khongai lutuk khalam kha chungai to su ma se jen ron ho chui du chiang em ni ente ming chia ti hlo wang ani chuan a thleng vek tu a ka shi halom ma se ka zui theilo a chung ten min pom the ngai don lo lom bi tra in sum tak chunga ka ti le chuan thil om jia chu man thiam ve ta niang jinga min lo hmak tu re in tiam chungin kanin thla a kanin biak na kan ti to pa naktuk jinga ka thlen chin shil ka du om si a ka tia hanzia na mai tur ka mu box si lo nen BZT number 2 by heart ka tum ta ringota chu ti lai tak chuan notia hian WhatsApp message pakhat a ron luta ani ti hne na tangin khol chang ro boya ipa hi ama ti bak chu ka juk chher zum theilawa WhatsApp hon mai ka hantum chu alo in lock fingerprint alo da dai to a ka hong theilo apa chu engtin na mani ta ka omani ka ringa karil ru chu anuam lo ang reng hle chu ti lai tak chuan phone call a ron luta patea ti hi lak sak ka ngam don lo chianga poimo ka ring box ya obeta bathroom a chu vashil mai ka tuma khuma changin ka thau chuak che chu bathroom kong khara ri raka tute tang chuan obeta towel sam toy neu neu chungin aron chuak ve chia bok I lo lamuna nge ati le I phone call kalauti chu a in rwal chi a ka kuta ka phone ken chu aron mel zoka ke chuan phone chu kalau pevat a phone call chu ala mai do ni mokati line a met top ngal ringota tingei chan lawa apoi mo viau soipo ka soizo man lo kalam lo hoin iban khatwa mang aron tile ringota kalau thodeu hak kaban na lai chu akutina han toy lum ther thera anuam top rewak lawati hnu chuan min tuam sakatuma bandage khelai chuan ka insum thei thlot lo
ipadam chavak lo em ni ti in ka han zot khola athil ti lai chu a chol de ta engma soi lo chuan ati zom le mai bok min chan lo awang chuan engtin nge oma nitin khan ti pal thil thuwa I phone notia ni ma remi message ka hmu thuwa ka in thiam vak lo chung chuan ka ti le a thin rim ka ring dewa in ring deuh ran chuan ka lo oma ani la chuan ka rin lo deuh hian nupui pasal te phone ruk en ching deuh ni ma ta che arun ti supa chu bak engma soi to lo a thin rim vak lo ani ka ring athil ti lai chi angai to ani mai om hian ka kut chu atuam uluka omzia omdon changin ka shelawa ka zot zui du ta lo karil ru ero anuam fashion lo hle muang ti pa in khuma chuan a zuang bok thlora khum chu chedot thelom jacobedi ri wange khum chu nget thalo shim shim po ka shelo mutpo tum lawa khum tlanga ka lo la thu ran chu ron muta che ti in min ron kaule a ka muta chuak lo ka lo ti sep alam po chu ka hoi lo dik tak chuan ka mu chak lutuk ka taksa hi akham na thuma ma se jacobedi bula kher chuan ka theilo voi khat kan che swal to a kha thilin a shin poizia kha ka she chiang to tuna ale pe ka thleng le ni chuan ti ka ngai to mek lai chuan ipiriat kha jen du po ni la kan ti thei chuang lawang aron ti ni chu ranglu tukin ka va mela nui za mel lek lek hian min lo ena ka hoi son rang viau karel ru chu aron mutlange moti tura lom le chu tiang ka ngai to bok lawe ti in dot muhlum top chu ka han shil shama ani chu anui ri hak that chu lokal ro I chawlu tukang ti pa in ka konga chuan ron pot dora hey kalau tivak engma soi lawina oma chuan min kwa bet ngala jacobedi nen taksa in si chetin kan mu chu ni der mai nia asoi ang khan ka piriata chu wangin tuna tak chuan abula mu po ni ila ral thuam chaber chi ka nei lom le ti in ka in thiam chop ringota a om ro kang mai chu ka ngeng rana alung phu dat ri po she chiang tak ka ni amal chuan min khan runa ka che tha theilo hilai hilana thinem ti pa in akut votin ka kor hak hnung lama tangin ron zen chho thut chu oi ti in hnung lama ka eudeu suka alo nui ngor dat zui kalau tal deuh chu ngai poimo lo takin akut chuan zoi moangin ka hnung jang chu aron chul chho ziai ziaya a tholum hiam chuan ka chi pa urlum ham hama kamur chuai chuain ka shia ka hnunga chulna kut chu la chuakin ka khabe aron doma zoi moangin min kwaida ka ati ang chuan kalau dak ve zela ani aron kun hiam ve nen chuan chiang fashion kanin mela areilo aron kun hiam le sheta kan hmui chu a in si chata muang chang dam tak war tak si chuan min ron fopa adu tho tel tela chanlet lo thei lo hian min fop ka ti mai min fopa ka ngonga akut run chul thariak riakin alei chu zeizet hian thuk zo ka aron lu tir chia chu ka in sum ve na te kha ake chhevek ka fop let lo thei lo ka fo let ta ka chuan aron du tho tel tela ka bang bik lo engma ka ngai to theilo alaka chuan azor hian ka zor vek ani ringot tuna takhi chuan an ina zui chu soilo khovel le lama po min shrai don se ka zui ngam hialin ka ring ani engma mu mal ka she to lo kan info bur bur ti bak chuta ama zok an top thut chu ka lo tho chua khak a chalin ka chala ron nor sia a tho hok hoka angai na she lo takin ang deuh ziai chuan ka lo en ha ringot ti hi chuan a thalo topang aron ti sapa ama chu tlemina in la shang dewa tlem te tak takin mutui duati ti in ka hmoya ron fop le zewa engma ka soi ve ma in a om lama min kwa bet le ngala angoi ta wangwang reivak lawa athok dana amu hil ngal ni mai in ka shia a dimte in tlema in herem tuma kalau che shet chu muhil ro aboi thla kania aron tile supa ka che zom ngam to lo ka taksa chawlu tu ka wang chuan men kar ka tumpo chu ka thei ta lo ni bere ka muhila muhil ti ila ril rukam chu na muhil ka ni wangin minute som panga dan vela ka thang har le zok thina ka harapiang in banga sana ka en thuai zel ka lo hai vek zok in ka shia jingdar lirik ta ka chuan muthil po ka tum boi du lo top ka in ti har luya dimte in khuma tang chuan ka thau chem chema ka ding fel deuh chia ti hian engei ti don aron ti phak chuala ka hoi phei rang hle ani chu alo lameng chuang hau lo ka zunglok don ka ti taringot reisu ti in ariat noi ta vel mai maya amu hil zom le ni mai hian ka shia ka thoru huaya
zing tho har sathi tunatan chuan ka van nei na ni thom dim tak thawin bathroom a ka luta ka in thiara ka intify zui ngala ni zana ta to ka maya engma ka hnoi si lawa sabon tlongin ka mai ka phi le ngal ka mai chu a ro vek a she hle cream enge motal hnoi ka chak tak zetani bathroom atanga ka chwale meu chuan huna local duaka darnga rik na turin minute sompanga vel bora lola oma khwa chu a eng ut to bok jacobedi chu ka zuk mel le zoka alamutui hle in ka shia akor ka hak sak chu ka hlipa keima korbal chu ka halea boxer ka ha ke ro phelawin ka ke kor ka hak nan mia ka phel du lo a chan chu ka suman to si lawa alo rim chiat pal ka hlau ka nei sak dai meang hei chu t-shirt chu fel takin ka thlepa sofa a chuan ka da a jacobedia tui takamu hilai chu ding chungin ka thlir wangwanga amit muldum hlap mai chuan a mela ti fia hle a hmui hmul lo tau deuh siar chuan a hma aina tilang upa hret hian ka hria a ma se a mel thazok ma chuan ka hria a hmui ka enroll chuan dar kari lo te liam ta a du tho taka kanin fo lai kha ka hret chuak war wara khati lai kha chuan khove le lama zui mai po ka hnial lo ani kha tuna lem kalsan ka in ring le ran to chu ni sia le bi zetin mishing te chu kan dang lam renga kan mu te zira thuthluk na siam mai thin kan nia ati kha asoi dik hle in ka hria ma se enge ti thei ka nei ka dam chungin ka in chirna turpo lo ni don ma se mi chung kwa ke ma awanga na takan hliam ai chuan ke ka lo nat mai chu a tha jok fe lowangem ni ti phal o ponga ti in ka phun sepa room atang chuan ka chuak ta ngala thut khom na a sofa sei pakhata chuan Stephen chu alo la hnar rin na samaya abenga chuan earphone alo la bet rana zan khwa hanwa mai chu abenga na lo moni jok ni mingmoe chu mutna ka hmu mai lo apuan sin lai chu thlepo in thlep lowin alo om thunga thom dim thei angber chuan kan room dot che kongka chu ka han ki kar kara obeta mutna room lam le Stephen har le har lo chu ka en pa sek bok kapu hmui hmula thian pa jok kapu chal thuya khan kongka run honga e khain pe to mo ti in nel om fashion chuan min lo nui sun suna ka in pe thu chu ka shil ve wat umunan motor la chuak meka kan kal thei ni ngal mai o ti pa in room atang chuan airbag lian vak lo keng chuan a run chuaka ka loading son shet khongi bungrua tia min zo le chuan a ka nation lo ti top hi ni mai alo ti sepa kanui luya ol sam ve o a tha e a ron ti ve mai boka kan pahni chuan kong khar puila ma kanin zui pheya Stephen alam ka va mel le zwaya ka va hmuchia thei to lo nangin alamu hil chuan ka hria malam ka hoya pon veranda ka pen chuak le chia chu mingmoe hi ron lang thuta anunga ka pu hmui hmula kha alo ding ve bok ka ding chot mingmoe chuan lung oilo melu tuk tak mai chuan enge ti tuma jeni ti in min ron zot ta khola zo na min zot angin langma se amit menga tang chuan ka thil ti tum chu a shevek ti ka she thiamani kabulading kapula chuan angai na shelo tak chuan enge niya mami arun ti ve bok chong ngai na po ka shelo I englo ka soizom theilo heti chen kan thleng to a engtin nge hodu na ril ruila put thei chewa obetaril ru tur hi idon mingmoe chu atong top chota kanung lama meldana ale a umdan danglam dana changin tunge loading ti chu min shil kherangai lo kalung chu aphu dot dota ka thate chu a khur ti hial kabulading kapu chalthuyan enge thlenga mama boina omem ni tia angai na shelo tak a zo le chuan ai umlowe kan chanu hi chu in local san maidon nia o ti turdang kan la neya ati supa local ro jen ti pa in ka bana chuan ron pota pu chalthuyan chu ti turem ni mami arun ti po chu ka chang thei to lo mingmoe chuan mingkalpui hlok hloka korpo halawa thut khom na bula loading reng chuan sha thiam har zet chuan min lo en ngara amita po ka en thangam lo noi lam ka mel thwaya engma chu kan soilo are tlok tloka chu secondary lo te chung chu darkar tam tak ang mai hi ni boruak ti dai tum ni om takin mingmoe chuan insiam ru kan chuak nga lang kongatlang ton tia arun tia tu ve ve ma chu kan la tong chuang lo minga bok chuan Steve hey lalfak zwal thawro ti in Stephen amulai chu a han soi nok noka Stephen chu phak deuh chu phian amutna sofa a chuan ron thu chuaka angai na shelo deuh hian min ron mel kwal hloma kan loading deuh cham mai chu ameng a deuh ruaya inge ka tho ami alla ti zui
mingmoi chuan in phi fai tur le man hmo tur chuan alo ti vata a pot tho ni zawk ma room lama chuan phun no chungin anin zui luta kan pahnih chuan kan ding tarana boruak rit lutuk le shiom lutuk chu ka thilo chau hi ni ber mai ka sa up upa ama zawk chu aron tong chuak ma satange nge zoi fia sup hian jen tia min ron ko chuan zoi muangin ka hoi chawa amita chuan ngam le ngam lovin ka han ena chuta mitmeng ka hmu che chuan ka thil ti in poya khoi thui zia ka hri chuak don chau ani ber hian ka shia ke hian mel shet lo zui du tur khopin ka lo siam chemo a chol deta thohak hian ka ti pal ikaldonia Stephen na thla don chenia aron ti zoi ruya a owa chuan be don na chiang tak hian ka shiani lalpa eng thil nge ka ti tak hi ka ti ngai na shelo chuan obet zoi te hian ka han tirngota ani chuan anat zia po thup boi tum mi lo hian ka nei theinan che hian thei top ka chwa ve bo ka sin jen ma se tan hian ala tok zo chuang lo ni hi tiro ka chan ta che ni hi jeni aron ti chuak shoya chu thu chuan shet po ka shet thiam phak lo na hian ka thinlung chu avil tangut nguta tong chu soilo thok ngai na po ka shelo kalakata kalson lai chu engma ti lo le soilowin ka thir mol topa ngai dam dil ka du'a kal lo turangen ka du bok ma se chu tiang tingam thei tur din huna ka ding lo hei hi ni lom ni du kha ti chu ka thinlunga ron ria ma se ani lo hulhwal eng tiklai ma in jacob ediril ruti na thi ka du ngai lo sin ka hmangai lutuka atan kong ol samjok siam sak ka tum ni in ka ingaya ma se hetiang hian he kong ka thlan hian atina angti ka lo ngai to phalo lom